Kan nei hi a lawmawm hle a ni. Kohhrana chanvo neite tanpuitu leadership lehkhabu tak leh tha tangkai em em mai tur kan release dawn a ni a. He lehkhabu tlangzat na tura lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ta che u. Kan lo thum a hruai kan ngaithla a, nula Lalram Dinpuii chhiar turin a tul chuan amah pawn sawi belh a duh chuan hun zau takin a tan kan hawn sak e. Ziaktu thuma Kohhrana chanvo neite chanpuitu tiin lehkhabu kan ziak ve a. Kohhranah hian rawngbâwl tura nen leh mite chauhin rawng an bâwl lo va, kohhran mite nen chanvo insemin insema rawngbâwl hona a ni a. Rawngbâwl tura Pathian kohna rawng kohhran miten rawngbâwl tura an ruatte chu kohhranah chanvo pek an ni a. Kan sawi duh tak tih fiah nan thu pakhat tarlan lawk tarlang lawk ila. Methodist missionary pakhatin khawvel indopui vawi khatna hnu khan Kaliniuh phai biala Mizo kohhran in a tlawh chungin Mizo te chu anmahni intodelhin an awmna apiangah kohhran an din zel a, an rinna chu thlalera tui hnaput ang maiin harsatna karah pawh an vawng nung zel a ni a ti a, hei hi vawiin ni thlengin a la dik zel a. Pastor awm lohna hmunah pawh kohhran din a la ni zel a, thenkhat an rawngbawlna atan zirna nei an awm laiin zirna nei lo te pawh mawhphurhna pek an ni a. He lehkhabu hi kohhrana rawngbawltu chanvo neite tlem zawng kawng hnih khat tala a lo tanpui ve tih takin tih a buatsaih a ni. Tanpuitu release turin Reverend Lawrence-a kan sawm a, ani hian Pathian hnenah tawngtaina in lehkhabu hi min hlan chhunzawm sak nghal dawn a ni. Tunei sawm ang u. An release hmain tawngkam hnih khat lek kan leng a, Reverend Doctor Deng Thuama hi a van nei a, kan van nei tlang bawkin ka hria a. A van neihna chu leadership chungchang hi ziaktu an tam a, amaherawh chu a bu anga ziaktu chu Mizo zing an la tlem hle a. Kohhran puala ziak a awm thin a, Kohhran zawng zawng huap zo zawnga ziak erawh chu a tam lo hle a. Chung zinga a awm chhun tih la kan sawi sual lo vang a, a dang te deuh zawk a lo ziak chu an awm thin a, a ni deuh hlek a. Hei hi ama thil tawn atanga rawn ziak hi a ropui leh in ka hria a, chuvangin history a awm reng dawn a, a van nei a, hetiang ziak kan nei hi kan van nei bawk in ka hria a, a lo awm hle a ni. Hek khatah khan Kristian zawng zawng rawn bawlna a ni tih hi a sawi lang a, hei hi dik hle a, leadership training kan nei thin a, amaherawh chu mipui lamin leadership awmzia an hriat chian loh chuan a buai leh tho thin. Chuvangin kan hriat tawn a ngai thin a. Mi zawng zawng Kristian zawng zawng te rawngbawltu kan nihna a rawn tar lang hi a ropui hlein ka hre bawk a ni. In mahni lo thlir ve na Lal Isua khawvela rawng a bawl chhung khan leadership training pe in rawng a bawl a ni tih hi ka sawi dan a ni thin a. Zirtir 12 thlanga leadership training a pe thin a ni. Tin, mipui a zirtir pawhin awm dan tur te a sawi a. A hnu khawvela chhuahsan hnua rawng an bawl chhunzawm theihna turin thil a ti thin a ni. Chuvangin Lal Isua hi leadership training, leadership chungchang ngai pawimawh mi a ni tih a lang a. Tin, a tawp nana kan sawi tel hram duh chu phek 150 khan a tawp khar nan he thil hi a hmang a, a tha hle mai. Thutak ngaina mi chuan mi dik lohna hailan hailan a tum lo va, hmangaihna a siam that a tum zawk a. Thutak ngaina mi chuan miin a chungah thil tha lo an sawi pawhin a daw zawk a, hmuhsit leh endawng pawh a Endawngna pawh hmangaihna in a hneh thin. Chutiang hmangaihna chu Kalvari hmangaihna a ni, thutak lawmpui mi kan ni tur a ni. Pu Zauan a sawi tawh thawk a, amaherawh chu helaiah hianin Kalvari hmangaihna a ni a tih tak hi Leadership Training hi thiam tak tak thiam famkim a awm theih lo va. Pastor bial pakhata ka awm laiin committee kan nei a. Thil ti dik lo, ti sual chungchang te, uirena lo tlu te leh nula tlangvala lo che sual an awm thin a, an chungchang kan ngaihtuah hian kan upa senior pakhat hian he thu hi sawi fo thin. Lal Isua Krista khawngaihna ngaihdam mai tur hi rawn ti dam dap thin a, kan han sawi dawn viau thin a, dan thu te kan han en a, Lal Isua kan han inen a, tumah tling bik kan awm lo va, inngaihdan pawh hi hlu a ni. Leadership kan ti, kan thiam lo vang, amaherawh chu inngaihdan tawnna nen, Pu Deng sawi angin inhmangaih tawnna nen ro kan rel hianin Lal Isua duh dan a ni thin. He lehkhabu hlu tak release tu a ka awm theih tur hi ka van nei hle ka hria a ni. Khawngaihin kan lehkhabu kha helaiah an rawn ken chhuah sak sela, helai release na kan nei anga chuan tawngtaina kan nei nghal bawk dawn nia. He lehkhabu Reverend Deng Reverend Doctor Deng Thuama ziak Kohhrana chanvo nei te tanpuitu leadership tih lehkhabu hi hmun hrang hranga Mizo te awm te tan Kohhran hrang hranga hruaitu te leh Kohhran member zawng zawng ten hlawkpui taka kan hman theihna turin ka tlang zar e. Khawngaihin a hlanna kan neih laiin a thei thei lo ding ila tawngtaina ka nei ang a, chuanin keini pawhin tawngtaina nen kan hlan ve bawk dawn nia. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Hemi hmangaihna chu fak tlak hi lan te thin a, kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Kohhran hruaituten kal dan kan thiam lo thin a, members te pawh kan buai thin a. Chutiang karah chuan Lalpa lehkhabu tha tak mai, Kohhrana chanvo neite tanpuitu leadership tih lehkhabu chu Rev. Doctor Deng Thuam hmangin vawiinah hian Hei chhiartu a awm dawn ta a, hemi vang hian kan lawm a, hei hi Lalpa Zofate hmun hrang hranga Lalpa awm ten hlawk tlan nana an hman theihna turin malsawmna kan duh a, malsawmna pawh kan dil bawk a ni. A ziaktu Rev. Doctor Dengthuang malsawmna tunah hian ani pawh Anma chena in ni lova Covid 19 avang tein a awm reng a ngai a, Lalpa rilru te pawh buai ngai rawngbawlna chhunzawm vat vat te pawh chakin kan ring a ni. Chuvangin ani pawh awmna pui la thlamuan la, a tin Lalpa a rawngbâwl zel na turah pawh mali sawm zel kan duh a, amah min pek avangin lawmthu kan hrilh leh a che. Tin helai Kohhran hruaitu local zawng zawng te pawhin malsawmna Lalpa leadership training na kawngah te, hruaitu nihna kawngah te Lalpa finna kan mamawh a ni. Nangin Thlarau Thianghlim kal tlangin finna min pel a, chhel taka he khawvelah hian rawngbâwl zel turin nangin min pui ang che. Engkim kan ti leh kan sawi ropui na ni se, Lal Isua hmingin heng hi kan dil a che. Amen. chuh hel deuh hlek dawn a, copy hmasa ber lei kan duh a, chu chu kan chairman pakhat kha rawn chhuak sela, Ima Hlimi kha Pu Denga ai rawn awm mai sela, helai hian nge Pu Zui dik kha rawn ding zawk teh se, ani kha a tel lo chuanin e chhuak thei dawn lo a, hemi copy pakhat kha a lei hmasa ber ni teh a, hma a lo lei zauh an lo pek tawh rawng a nih chuan theihnghilh ila kan ngaidam em a chu ho chu. Chu chu lai khan a committee in kan lo kan lo veng a ni. Lawmawm hle mai. A ba pawh ni lo. A pungin kan lei nghal a, tla tha dawn khawp mai. Kan tih dan kha zir hlawm ila thang che ti rawh u. Tunah chuan lawmthu sawina inneitute lam atangin kan sawm ang a, Zuidika te nupa ni sela an ni bakah chhungte atanga sawi tur te pawh ding chho zo ila thang chu. Lawmthu sawi duh apiang te chu te lampang tan hun kan hawng e. Nia hei vawiinah lawmthu kan sawi seng dawn lo a, hmasa berin Pathian chungah lawmthu kan sawi duh a, chuan a pahnihna hei kohhran hetiang anga program hman tur tih kan han nu leh pa te nan rawn sawi khan kohhran hruaitute hnenah kan thlen a, hei biakin pawh ui lova min hman tir avangin IMPC kohhran chungah lawmthu kan lawm em em a ni tih kan han sawi duh bawk a. Chuan hei hun te pawh tlai tawh a, in hun hlu tak then phei chu inkhawm te pawh hmang zo hman loin rawn tlan tih kan hria a, kan lawm em em a, in hun in rawn seng a, kan sawmna hlawm te Na rawn ngaih pawimawh sak te hi kan lawm em em a ni tih kha mi lo hriat sak dawn nia tih kha kan sawi duh a, chuan a nu hian kam hnih khat rawn belh teh chel a. Aw, hmasa berin tuna ka hma sawi chiah kha chanvo tan chhe ziah thin a nia, tan chhiat a tum a, a inkhawm hmain an in video call hemi lehkhabu ziak nen hian An tak ka hmang tur a ni tih a rawn sawi a nih kha. Chu chu i a lawm em em a ni maw? Lawm thu hmasa ber ni sengin. Tichuanin i lehkhabu a ziah kha date ah pawh kan han ngaihthlak ah khan March na sang ni 21 a nia, Burma ram a buai tan tawh a, engtin nge kan release ang a tia, tichuan a buai em em a, tahan an inkap nen Covid Buaina tih te kha sawi lan kha nia, tahan inkap hnu khan Mizoramah an kal chho mai teh u kan tia kan rilru a nuam lova tin ka nu hi lungphu lampang chiang lo thin a nia chhun leh zanin chaw ei thei lo na thei lo khan a awm a, an chho va chu chu sawi chiang lo lo mai lai thang covid 19 te kha a awm leh bawk sia tahan a awm si lova tahan kha chu in i in inkah kha a ni ta a tichuanin i Mizoramah in chho anga in thiante nen in tlan mai ang kan tih pawh khan a khalamah kan pa te in awm a kan aiawh thei tur in nupa in awm bawk a a ti tlat a i a dik tak chuan a tirah chuanin ka awkha ka pawh duh lo a ni amah tel si lo ka tia tichuanin mahsengin kan han ti chho va ti hianin i a lehkhabu te rawn thawn thleng nen min zawt leh thin a. Ni e, kan ti ta, kan ti ta kan han rel chho va, tin kan naupang te ber hi a hnungah sawn i naupai awm a, saw a then chuan in hre lo ang a, Rebecca hi a rawn thlen leh thla khat vel a ni tawh a, tichuan in unau thung in kim lai ni nen tiin, tichuanin pastor enge tinge kan hmang ang kan ti a kan han zawt a, ropui taka hman hi a ngai hran lo va, ih lehkhabu hi hlan lova zawrh ka hlau ber a a ti ni. Lalpan a hman lo hi ka hlau ber a, tunah a hminga tawngtaina nena inhlan kha a ni mai ka duh chu a ti ta a. Tichuanin kan han bia a, Pastor te amah ina a ngaihpawi a tel chanvo nei tur leh lo tur a han dap a, hmelhriat te tichuanin tunah tuna kan hmuh ang hian rawn ding a, ding hman ding remchang lo review tura kan biak pakhat Reverend Lalthuamluaia hi kohhran lampangah Chanvo a nei vangin a rawn tel thei lo va, tin Reverend Khamtin Uk pawh Kohhran Committee pawimawh a nei vang a rawn tel thei lo a, chutiang chuan midang pawh kal thei lo Kohhran hrang hrang sawm an ni a, an rawn kal thei lo a, amaherawh chu tunah tam zawk kan kal a, kan lawm em em a, chumi chu kan han message a aw kan tum ang an tih te ka va hrilh a, an a van lawmawm ve tih tih hma hian an van hmai zahawm ve aw hi a ti hmasa a ni, a hmai za em em chu a hetah ih a lo thlaruk a lo awm ve tawh a, inhman lo zia Kohhranah te pawh an a hriatpuitu Cheu a ni a, chuvangin a lawm em em a, amah erawh inrinah hian i lawmthu ka rawn sawi duh a ni. Tichuanin ei inthu la ah pawh a thingpui leh chhang kan ti ang kan han ti a, mahse inrin zirtawp ni khanin ka va bia a, chaw ti mai ila tha ang ka va ti a, ae chutiang a ropui chu a ngai lo vang a ti a, i chutiang a ropui tur chuanin i Ah, mahni tih ropuina te a ni ang tih a hlau em em mai ni. Ih, ka pa hianin chuvangin chutiang ropui ah te chutiang tih luai chu a ngai lovang te video camera te in en atana record te tha lo maw ka han tih pawn ah a ngai lovang. Ih, a a pawimawh chu Lalpan a hman loh khan ka hlauh ber ni a ti lo lam a ni. Ei, vawiina kan program tur kan va hrilh pawn a tha e aw a ti ngam lo a ni dik tak chuan. I a inthlahrung em em a, ti Lalpan hman lo hi a hlau em em a ni tih hi i ka rawn sawi lang ve duh a, ti chu lawmthu nen ni sengin tichuanin Kohhranah hianin chanvo nei duh em em kan awm a, nei hre em em kan awm a ni. Tuna ka hma sawi tam tak kha nei hre em em dinhmun atang khanin an rawn sawi a, a tha lutuk a ni. Mahse chanvo duh em em mahni chapo chan kha chanvo ka chapo pui nan leh Mahni thiamna show nana hmang duh hmang mek te kan awm thei bawk a ni. Chung tan pawh chuan he lehkhabu hi a tha em em mai a ni. Ih ka han chhiar a, keimah ah pawh ei he chanvo hemi rilru put hmang he chanvo ka neih dawn chuanin rilru nge ka put ang chuanin a Bible Bible Thuhriltu tam tak chuanin zir ngai lo Bible-ah kan tawngtai kan chhiar a, Lalpan min pawl a, khami angin rawng kan bawl kan ti a, mahse engin khami puitu kha Bible den chhan vek khan he rawngbâwl hna hi a awm a ni. Chutiangah chuanin hetiang lehkhabu, he lehkhabu-ah hianin chutianga mamawh zawng zawng chhanna bakah mamawh lo anga inngaite tan pawha Lehkhabu tangkai Lalpan malsawm e, tangkai tak a lo nih theihna turin lawmthu sawi chungin Lalpan malsawm rawh se he lehkhabu hi. Pahnih leh chin khan sawi hmaih pakhat ka nei a, Pu Zau rawn sawi hian ka rawn hre chhuak leh zawk a, a lehkhabu ah khanin an rawn ziaktu thuma hi an rawn print theih nghilh hlauh mai a, Pazaua te leh Pastor kan kan sem te khan an la tel dawn lo va, mar chu vawiin kan kan vawiinah hi chuanin hei sticker te nen ziaktu thuma hi a thuma hruai phek lihna hnung chiah hian belna remchang a lo awm hlauh mai a, kan lo bel tawh a ni tih kha ka rawn sawi fiah duh a, chuan ih kan program zawhah hianin haw mai lovin ih enge dinner kan lo buatsaih ve a, khan min lo eipui ngei turin ka rawn sawm nawn leh lo a ni e, lawm e. Hmasain vawiinah ka pa leh ka bu tlangzarhna hun kan han hmang thei hi kan lawm em em a. Chutih rualin a ziaktu tel lova helama tlangzarhna hun han hman buatsaih ringawt mai chu inthlahrung a la duh em em mai a. Amaherawh chu kan pastor te kan han inbe rawn a, an nin phur tak leh awka zangkhai tak maiin an remchang tur thu in min han chhang a, kan lawm em em mai a. Tunlai kan ram dinhmun kan hriat theuh angin Burma ram dinhmun a rangmuang lo hle mai a. Chutih laiin Mizoram lamah khawvel avangin an lo in lockdown ve leh zel a. Chutih hun laiin helamah hei Zofate ram thar kan ti mai ang chu USA ah release na hun tha kan han hmang thei hlauh mai hi kan lawm em em a ni tih kha helama release na hun kan lo hman chhan kan han sawi fiah nghal ni se. He lehkhabu tlangzarhna tura sawmna ka dawng kha ka lawm khawp mai a, keimah bik takin keimah ni mal atana Pathian zarah leh member te zarah kohhranah chanvo ka chang ve thin a, chang chuan ka thiam loh zia hi leh. A leadership lam hi ka hriat loh zia hi mi hre chiang se chuan min hrang lo ang mawle te ka ti thin. Ka chal nal deuh tawh vang mai mai ni lo mawle te ka ti a. Tiang chuan a chuti karah tawngkam hi ka la thiam lo zui a, tawng deuh pawp pawp chi hi ka la ni leh nghal a. Chuvang chuan member ka awm lai phei chuan kum khat kha EC member ka tel a. Ka zan hnathawh chuan lamin ka inhnuk dawk a, chu chu ka u khan rawngbâwl, Pathian rawngbâwl duh loh tin min hau ta hrep a, chuvang chuan inthiam loh vanga inhnuk dawk ang chi kha chu tih ka tum tawh bik miah lo a, chuti a nih si chuan i a leadership lampang lehkhabu emaw eng emaw a hria deuh emaw rawn a i ka tel ve law law a va tha awm ve tih hi ka ngaihtuahna a lian thin a. Chutah chuan Pi Mahlui pawh hi tum khat chu remchang bawk a kan inkawm ngai a, leadership lampang te, church management lampang te hi kan mamawh a ni hei. Vawiin hun hlu tak mai hei chanvo ropui em em mai Mahlumin mi rawn hrilh a, tuna Satan khanin kei tehlul hetiang lehkhabu pawimawh review, preview, hun hmang tura min han ruat ve ringawt mai kha lehlamah chuan ka zam ang reng khawp mai a. Vawi khat mah ka tih ngai pawh la ni lo va, amaherawh chu lehkhabu hlu tak mai tangkai em em tur a ni tih te ka hriatin ka thei ang angin ka lo chhiar anga kan ti ve ang chu kan ti ve tawp mai ni. Chu chu vawiinah ka lo dinchhuah dan a ni a. Thu hma tlem kan sawi lawk anga hei a kan duh hmain hei zanriah te an buatsaih bawk a chuti lutuk chuan hmanhmawh lo in a thlai an te ka ngaihdan a ni a, sawi tur te hi a tam sia helai hian ka ziak leh teuh mahse minute 75 tih te chuan engmah hi ka sawi hman dawn in ka hre si lo a, a hlutna kha ka sawi chhuak hman dawn lo reng reng a. Chu chu hei hun te pawh min pe sei deuh la kan duh a. Vawilah Kohhrana chanvo neitute tanpuitu tur lehkhabu tha tak mai i rawngbawltu Rev. Doctor Dengthuang kaltlanga Khawr pum a lo ni a, chhiar theih a, kan dawng hi kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Heng lehkhabu hian a thlenna hmun apianga in ram ti zau sela, nangmah ringtute leh rawngbawltu zawng zawng tanpuitu tha na ngei malsawm ang che. Lalpa rinchhana rawngbawltu a hnungzuitute in nih zel theihna turin Pathian hmangaihna, Fapa Isua Krista khawngaihna leh Thlarau Thianghlim awmpuina kaihhruaina duhawm tak chu A tharin in hnenah lo awm zel rawh se. Amen. Amen. Lehkhabu tlangzarhtu ten in in tur min buatsaih a, heng zawng zawng hi nangin kan za tan. Mal min sawm sak ang che. Chutiangin min buatsaih sak tu te pawh a let tam taka mal sawm tur chin hian kan dil bawk a ni. A eitu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn hlan e. Amen.